Bible chuan tu point thila ti sual chuan pa hne na min soi pui tu Isua Krista mi fel chu kan nei te ni khovel lama kan tlan lai te pathian ngai sak lek lawa kan nun kan man lai te hian Isua chuan pa ma kapa an ni khungai dam ro an thil tian hrelovani ti in thu pha min la choi saka chu wang chuan along kan thi na nge nge tur an ngaya po kan la dam chole tat zel kan sual vi awe ti lo chuan har sana lian tham tak tak te po kan la pum pel ve zela hei engwange kan ti chuan Isuan pa ma min tin pui wangani chu wang chuan chance min pe a kan sim na turin hun min siam sakani chu wangin ho pathian he na hin kirila ani chuan min ngai damanga min lo sil fainga min lo ti damanga chatuan in anne na kan om don ani hallelujah.